Runmawi TV thlirtute chibai vek ule Silal Thanpui ka ni a, chanchin thar i lo ngaithla ang u. A hmasain chanchin langsar zualte, India ram hmun dangte rualin tukin khan Vijay Diwas hnehna ni pualin War Memorial Treasury Square-ah Chief Minister Pu Lelduhawma hovin Sipai huaisen ram tana nun hlantute hriat rengna leh zana lantirna hun hman a ni. Nizan khan Tourism Minister Pu Lelnghinglova hmar chuan ni sarih awh tur Winter Festival chu Lammualah a hawng. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan India leh Jordan te chuan nakin lawka economic lama remchang te an inhawn sak theihna turin sumdawnna lama lo inzawm tawhna te chu tihnun leh a ngai a ni, a ti. Delhi Chief Minister Rekha Gupta in football icon Lionel Messi in India tour a neih hmanpui tura Arun Jaitley Stadium a luh laiin Delhi khawpui chhunga boruak bawlhhlawh nasa tak avanga lungawi lo mipui ten an thinrimna an au chhuahpui. Tunah chanchin kimchang zawkin India ram hmun dangte rualin tukin khan Vijay Diwas hnehna ni pualin War Memorial Treasury Square-ah Chief Minister Pu Lelduhawma hovin sipai huaisen Ram tana nun hlantute hriat rengna leh zahna lantirna hun hman a ni. Pu Lalduhawma chuan hma hruaiin sipai huaisen martar-te zahna lantir nan War Memorial-ah pangpar a dah a. Home Minister Pu K Sapdanga te, mla Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga Retired, Chief Secretary Pu Khili Ramina, DGP Pu Sharad Agarwal, Padma Shri Havildar Lalbiakthanga leh midang ten pangpar hi an dah zui a ni. December ni 16 1971 khan Ramna Race Course, tuna Surawardi Udyan ni ta, Dhaka khawpui, Bangladesh-ah India sipai hotu Lieutenant General Jasjit Singh Arora kaihhruai India sipai leh Mukti Bahini hmaah Pakistan sipai lalber Lieutenant General Amir Abdullah Khan Niazi leh a sipai singkua sangthum te chu Indo-Pakistan War 1971 ah India laka tlawmin an inpe a. He hnen avang hian East Pakistan, tuna Bangladesh tia thlak tak hian Pakistan atangin zalenna a hmuh phah a ni. He ni hriat rengna atan hian kum tin Vijay Diwas hi India ram hmun tinah leh Bangladesh-ah te December ni 16 ah hman thin a ni. PMJVK scheme atanga Zotlang veng, Aizawla Mara Girls Hostel sakna tur bakah Mara Autonomous District Council, MADC, huam chhunga school thar pariat sakna tur leh school awmsa paruk chei thatna tur lungphum te chu vawiin khan Chief Minister Pu Lelduhawma'n a phum. Chief Minister chuan vawiin hi Mara mipuite tana hun chhinchhiah tlak, Mizoram tana zirna lama hmasawnna pakhat a tlingin ka hria tiin a puitlin hunah chuan Mara zirlai sangthum zahnih ten tangkai takin an chhawr zui thei dawn niin a sawi a. Delhi lama Girls Hostel pawh an sorkar tir atangin an um zui nghal niin a sawi. Pu Lalduhawma chuan an hmalakna te chuan MADC an ngaihthah lo zia leh hmeichhia te chawi kan kawnga hna an thawh zia a ti langa a ngaihthu a sawi a. Mara thalai te hian zirna an uarin an ngaihlu thin tih hi MPSC exam result atangin a lang chhuak thin tiin zirna lama duhsak an phu a a hriat thu a sawi bawk. Sorkar thuchhuah in a tarlan danin Girls Hostel hi RCC chhawng ruk a sang, Khumza 20 leh dormitory bakah conference hall nei tur a ni a, Chengvei bel chheriat point bial pasarih senga sak tura ruahman a ni. School building thar pariat te chu Chengvei bel chhenga point pasarih paruk senga sak tura ruahman niin RCC a chung rangva building pakhatah room 12 zel awm tura ruahman a ni a, school paruk thuam that tur te chu Chengvei bel chheriat point panga pakua senna tur leh Smart classroom dah tura ruahman a ni bawk. Ministry of Home Affairs duh dan anga dan thar chi hrang hrang BNSS, BNS, BSA chungchanga mipuite hriat tur pawimawh tar chhuahna Exhibition on New Criminal Laws Winter Festival lam mual a neih mek chu tukin khan Home Minister Pu K Sapdanga'n a tlawh. He exhibition hi Mizoram Police leh Mizoram State Legal Service Authority changkawp buatsaih niin he mi hma hian Hnahsin Kut, Champhai leh Leitlangpui Music Festival Lungleiah te Mizoram Police, District SP leh District Legal Service Authority te hmalakna in hlawhtling taka neih a lo ni tawh bawk. Exhibition ah hian dan thar chungchanga hriat tur pawimawh hrang hrang, Zero FIR, EFIR, Victim chanvo, hremna thar awm te leh a dangte tarlan a ni a, dan thar chungchanga mipuite hriat tur pawimawh lakkhawm, pamphlet leh lehkhabu a siam te a thlawhna sem a ni. Home Minister chuan dan thar chungchang hriat tur pawimawh te a tam thei ang ber mipuite hriat tir tura hma la zel turin a chah a, dan chungchang hriat tur nei te tan free legal aid clinic buatsaih a ni bawk. He exhibition hi tlawh theuh turin Mizoram Police chuan mipuite a sawm a ni. Home Minister hi Pu Vanlalmawia IAS, Home Secretary, Pu Ramthlengliana IPS, IGP, Pu Si Lalzahngaua IPS, DIG, Pu Zosangliana IPS, SP Aizawl, Home Department official pawimawh te leh Mizoram Police official pawimawh ten an chawiawm a ni. Nizan khan Tourism Minister Pu Lalnghinglova hmar chuan ni sarih aw tur Winter Festival chu Lammualah a hawng. Nizan khan Tourism Minister Pu Lalnghinglova hmar chuan ni sarih aw tur Winter Festival chu Lammualah a hawng a ni. Minister hian stall hrang hrang a tlawh kual hnuin festival hawnna hun a hmang a, he hunah hian festival neih a nih chhan te leh a tum te a sawi fiah a ni. Tourism Minister chuan festival chu Mizo mipuite leh thalaite hlim tak leh thianghlim taka an inhmuhkhawmna tur te, khualzin kan hip theihna tur te, keimahni leh keimahni kan intih phur tawn a, kan ei leh insiam te, kan kut chhuak leh kan thil neih zawrh tur te kan hralh theihna hun remchang a ni a ti a. Heng bakah hian kan ram mawina, kan tlang, kan lui, kan ruam leh kan boruak thianghlim te, state dang mite leh khawvel hmun danga miten an hmuh a an chhim ve theihna tur te a buatsaih a nih thu a sawi. Festival chu December ni 15 atanga ni 20 thleng hman phawt a ni ang a, ni 23 ah Christmas Parade neiin ropui taka khar a ni dawn tih a sawi a ni. Parade hi Chanmari kawn atanga tan tur a ni ang a, hemi hunah hian zaithiam te, milar hrang hrang te leh mipui te kal khawmin Christmas costume kan neih ang ang te inbelin Lamualah Christmas carol a chhunzawm a nih tur thu a sawi bawk. Minister chuan Christmas parade chu kuminah keimahniin kan kal phawt ang a, nakumah hnam dangin min rawn zawm ve ang a, tun atanga kum nga atanga kum sawmah chuan India ram state dang mai ni lo, khawvel hmun dang atanga an pan khawm theih tura buatsaih kan duh a, chutiang tur chuan hma kan la tan dawn a ni, a ti. December ni 31 a hman tur sakawr hmuituai tlang atanga Kum khata ni tla hnunung ber thlir hona nei turah pawh mipuite a tam thei ang berin lo chhim turin a sawm nghal bawk. He hunah hian zaithiam hrang hrang zai ngaihthlak tur a awm dawn a. Minister hian kum 2026 atana Mizoram Tourism in calendar an siam chu a tlangzarh nghal bawk a ni. Aizawl North tu bialtu mla Minister ni bawk Pu Vanlalthlana te nupa chuan bial chhung kum upate hnenah Christmas thilpek an hlan. Doctor Vanlalthlana te nupa hian kum hmasa lamah pawh kum upa te tan Christmas thil pek an lo pe tawh thin a, an bial chhungah kum upa engemaw zat an awm chu lawmawm an tih thu sawiin, upa te chu Pathianin hriselna pe sela Christmas leh kum thar hlim taka hmang tura an duh thu an sawi a ni. Aizawl North-tu huam chhunga awm kum 80 atanga kum 90 inkar mi 380 te leh kum 90 chung lam mi 80 te hnenah bialtu mla te nupa hian Christmas thil pek an hlan a ni. Sports and Youth Services Minister Pu Lalnghinglova Hmar chuan tukin khan Ardeng Thuama Indoor Stadium Mualpuiah India hmarchhak bial chhunga chess intihsiakna lian ber 23rd NE State Chess Championship a hawng a. He hunah hian India hmarchhak state hrang hrang atangin chess khel thiamte an rawn kal khawm a ni. Sports and Youth Services Minister Pu Lalnghinglova Hmar chuan tukin khan Ardeng Thuama Indoor Stadium Mualpuiah India hmarchhak bial chhunga chess intihsiakna lian ber 23rd NE State Chess Championship a hawng a, he hunah hian India hmarchhak state hrang hrang atangin chess khel thiam te an rawn kal khawm a ni. 23rd NE State Chess Championship hawngtu Pu Lalnghinglova Hmar chuan Sports Minister a nih bakah Tourism Minister a nih angin chess khel tura rawn kal te chu a lo lawm a, an chhungte leh thiante nen Mizoram rawn tlawh leh ngei turin a sawm bawk. Mizorama an cham chhungin nuam ti taka awm a, Winter Festival te pawh an hun awl remchangah chhim turin a sawm a ni. Chess chu khawvel huap pawha India hming thatna leh ropuina a ni tih sawiin, Mizoram leh North East state dangte pawhin popular sports chauh ni lovin khawvela kan lan theihna chess hi uar zual zel a tha tih thu a sawi a. Chess chu game zahawm tak a nih piah lamah dawhtheihna zirtirtu tha tak a ni a, social media khawvel hmanhmawh tawh tak thalaite attention span pawh tawite a nih tawhna khawvelah chess khelh chu rilru hriselna atan pawh a tha hle a ni, a ti. 23rd NE State Chess Championship ah hian India hmarchhak state hrang hrang atangin infiam mi 280 an tel thei dawn a, Arunachal Pradesh atangin mi 14, Assam atangin mi 52, Manipur atangin mi 7, Nagaland atangin mi 60, Sikkim atangin mi 49 leh Tripura atangin mi 9 an rawn kal a. Mizoram chuan thaw hlawk berin player 103 an tel a ni. Heng bakah hian kum bithliah hrang hrang pasarihah inelna a awm dawn a, hmeichhia lam infiam mi 24 an tel bawk. 23rd NE State Chess Championship inkhawm hi Doctor Lalhmuchhuaka, Senior Vice President, Mizoram Chess Association in a kaihruai a, Khualzahawm KW Wachri, President, NE Chess Forum leh. Pu Sharad Agarwal, IPS DGP ten thu an sawi bawk a ni. He championship hi Mizoram in a thlen vawi hnihna niin tun tumah hian nili chhung khelh tur a ni a, ni 20 December 2025 ah a tiak ang. Mizoram Chief Secretary Pu Kili Ramina IAS in December ni 17 2025 ni lai ni a Lunglei tlawh a tum chungchangah amah hmuah dan tur leh lo dawnsawn dan tur ngaihtuahin vawiin khan Lunglei District Bawrhsap Pi Navneet Mann kaihhruaiin Lunglei DC Conference Hall-ah sorkar official te an thukhawm. Mizoram Chief Secretary Pu Khili Ramina, IAS, in December ni 17 2025 ni lai ni a Lunglei tlawh a tum chungchangah amah hmuah dan tur leh lo dawnsawn dan tur ngaihtuahin vawiin khan Lunglei District Bawrhsap Pi Navneet Mann kaihhruaiin Lunglei DC Conference Hall-ah sorkar official te an thukhawm a ni. He hunah hian Chief Secretary in Lunglei a tlawh huna hun hman dan tur ruahman lawk tlangpui thlir ho a ni a, hlawhtling tak leh tluang taka hun hman a nih theih nana inpuahchahna leh inbuatsaihna tur thil tul leh pawimawh hrang hrang te sawi ho a ni. Ruahman lawk dan chuan Chief Secretary hian December ni 17 2025 ni lai ni chawhma lamah DC Conference Hall-ah Lungleia sorkar office hrang hrang hotute nen an hmalakna hrang hrang an thlir ho ang a. Hemi zawh hian Civil Hospital Lunglei leh Health ATM, Leitlangpui High School leh Cosmic Classroom leh hmun pawimawh dangte a tlawh ang a. Lungleiah zan riakin December ni 18 2025 ni nga ni zingah helicopter-in Lunglei a chhuahsan ang. Lungleiah CPO-in Lunglei District a tlawh huna lo dawnsawn dan tur sawi ho a ni. Niti Aayog hnuaia Aspirational Blocks Programme, ABP, a Lunglei District Lungsen Aspirational Block tana Central Prabhari Officer, CPO, tura ruat Ministry of Mines Deputy Secretary Pi Geetika Sharma, IAS, in December ni 22 2025 thawh tan nia Lungsen Block tlawh a tum chungchangah amah lo dawnsawn dan tur ngaihtuahin vawiin khan Lunglei District Bawrhsap Pi Navneet Mann hovin an hnathawh pindanah sorkar official te an thukhawm a ni. Bawrhsap Pi Navneet Mann chuan CPO hi Niti Aayog atanga ruahmanna awm sa anga Lungsen Aspirational Block-a hmalakna hrang hrang endik tura lo kal tur a nih thu sawiin ABP hnuaia Lungsen Block-a hmalatu department hrang hrangte chu an hmalakna tha taka pho lang thei turin theihtawp chhuah a lo inbuatsaih turin a chah a ni. He hunah hian CPO-in lungsen a tlawh huna hmalakna hrang hrang a tlawh tur te leh hun hman dan tur ruahman lawk tlangpui thlir ho a ni a, hlawhtling tak leh tluang taka hun hman a nih theih nana inpuahchahna leh inbuatsaihna tur thil tul leh pawimawh hrang hrang te sawi ho a ni bawk. Ruahman lawk dan chuan CPO hian December ni 21 2025 Pathianni ah Lunglei thlengin zan a riak anga December ni 22 2025 Thawhṭanni zing dar sawmah Lungsen BDO Conference Hall-ah DC leh BDO te nen Lungsen Block-a hmalakna hrang hrang an thlir ho ang a, hemi zawh hian Lungsen PHC and Health ATM, Lungsen Futsal Ground, Lungsen Senior Secondary School and Cosmic Classroom, Community Centre sak mek, BDO Office, MZSRLM leh SHG Exhibition, Anganwadi Centre nine leh Agriculture leh Horticulture Farm te a tlawh ang a, December ni 23 2025 thaw leh ni ah Lunglei a chhuahsan ang. Lunglei Municipal Council, LMC, ruahmanna a Lunglei ni hman tur atana Organising Committee chu vawiin khan Lunglei Convention Centre a LMC BOC Meeting Hall ah tum li nan an thukhawm. Lunglei Municipal Council, LMC, ruahmanna a Lunglei ni hman tur atana Organising Committee chu vawiin khan Lunglei Convention Centre-a LMC BOC Meeting Hall-ah a tum li nan an thukhawm a ni. Organising Committee thutkhawm hi Chairman, LMC Chief Executive Officer, ceo, Pu Lalhmansangan a kaihruai a, LMC Executive Councillor Pi Lalhruaitluangi Sailo, Co-Chairman, Lunglei Sub-Headquarters yma President Pu K Lalfakzuala leh Secretary Sub Headquarters yma Secretary Pu Zothanzuala Hnamte te bakah member te, sorkar official, pawl hrang hrang aiawh leh Lungleia michal lang te an tel a ni. Lunglei ni hman tur atan mei mit lova Lunglei din tan ni ruat tha tih a nih angin sorkar record hlui leh document hrang hrang zirchiahna atangin mei mit lova Lunglei Fort Lungleh din tan ni atan March nili 1984 chu pawm tlan a ni a, Lunglei ni 2026 chu March nili 2026 ni lai ni ah Si Thuam Luaia mualah hman ni se tih a ni. Lunglei ni buatsaih tura mawhphurhna hrang hranga hma la tur committee peng sawm ruata hruaitute hnen atangin an hmalak tawh chin leh hmachhawp an neih te bakah budget an ruahman dan report ngaihthlak niin Lunglei ni hman dan tur chungchanga rawtna leh ruahmanna hrang hrang sawi ho zui a ni a. Organising Committee hmalakna chak zawka bawh zui a nih theih nan leh Secretary ko rip lutuk tur chhawktu leh puitu tur Assistant Secretary atan Pu H Lalhmingthanga chu ruat thar a ni bawk. Kumin April ni khat atanga vawiin thleng khan Mizoram Universal Health Care Scheme atangin damlo singa 9602 enkawl an ni tawh a, hemi atan hian sorkar in cheng vaibel chhe 10 529 a seng tawh a ni. Health Minister Pi Lalrinpuiin vawiin khan thuthar thehdartute kawmin he thu hi a sawi a, he mi chungchanga ka lawmna deuh chu damlo zawng zawng zinga 168.5 paruk hi sorkar damdawiin a enkawl an ni a, Sorkar damdawiin a damlote tana sorkar senso chu 143.47 chauh a ni tiin hei hian Health Department-a kan thawhpui doctor, nurse, lab technician leh thawktu dangten theihtawp an chhuah theuh a ni tih a ti chiang a ni, a ti bawk. Kohhran hrang hrang enkawl damdawiin te pawhin mipui rawngbawlna a ni tih hriain mask chu an zawm ve zel tih sawiin Kohhran mipuite pawhin an chhawr hle tih a sawi a, private hospital thenkhat min rawn zawm tum an awm mek tiin tunkar chhung hian inremna pawh neih fel hman an tum thu a sawi. Health Minister chuan Mizoramah ngei kal thlak kidney transplant chungchang pawh sawiin a hmawr an bawk hnai niin a sawi a, a taka kidney transplant kalpui thei turin Civil Hospital Aizawl-a kan operation theatre te pawh kan buatsaih fel tawh a, Aizawl Smart City Limited atangin anaesthesia work station bakah Hmanraw tul ang ang min pek belh tawh a ni, a ti. Mizoramah ngei kal thlak tura inbuatsaihna ah Narayana Health, RN Tagore International Institute of Cardiac Science, Kolkata nen thawk dun turin thu an thlung tawh tih sawiin, kum thar January atangin nephrologist leh a puitu dangten Tagore Hospital-ah training an nei ang a, training an zawh hunah chuan a takin Aizawlah kal thlak chu tih ve theih a nih tur thu Health Minister chuan a sawi bawk. Mnf President Pu Zoramthanga'n vawiina Lungleia Exodus Day vawi 54 na a a hmanpuina ah Lungleia Mizoram State University dah chungchang sawiin Mizoram State Legislative Assembly in a pass reng reng ti danglam tur chuan House bawkin a pass leh a ngai a ti. Pu Zoramthanga chuan kum thar 2026 a AMC inthlan lo awm tura mnf party in sorkarna an chan leh ngei a beisei thu a sawi bawk. Missionary nuai khat thawn chhuak tura hmathlir a lo sawi tawh chungchang pawh sawiin Pu Zoramthanga chuan, Kohhran lian ber Presbyterian Kohhran chuan nuai thum leh singkua vel zet an thawk chhuak tawh a ti a, Kohhran dang nen chuan nuai nga chuang an nih a rin thu a sawi a. Population thlirin khawvela USA khumin Mizoram chu khawvela missionary tir chhuak hnem ber a nih thu a sawi. Vawiin khawchin i thlir ho ang u. State Meteorological Centre, Directorate of Science and Technology in Mizoram State Meteorological Centre, Aizawl atanga meteorological data a chhinchhiah danin vawiin hian ruah tla a awm lova, temperature a lum lai berin degree Celsius 16 a ni a, a vawh lai berin degree Celsius 21 a ni. Humidity chu a hniam lai berin degree Celsius 55 percent a ni a, a san lai berin 70 percent a ni. Naktukah Mizoram pumah khua a that rin a ni. Hello hello, Online Mizoram te chuan Major Discount Event 2025 in tan kan rawn buatsaih e. Heng bungraw chi hrang hrang, Prestige, Home Clean, thil dang dang te, Mizo puan kut tah leh khawl tah te, naupang thawmhnaw pianghlim atanga kum riat chinah hian a tha leh zual a, Baby Romper sah te hian buy two get one free te a ni ang a. Tin, kan tarlan loh mobile phone ah te discount tha tak tak a awm bawk a ni. Vawinia Fosro International brand kan nei tak hi RCC Reservoir kan sakah te pH hi tan ti tangkai tak leh improvement tha tak pe thei tur niin a hriat a, concrete building satute tan te pawh hei hian improvement tha tak a pek theih ka beisei a. A hmun hi F Lalngura building a awm a ni a, chu mipuiin dawr ila a lawmawm ngawt ang kan construction pawh nasa takin improvement kan neih thei phahin ka ring a ni. Zoram pawn chanchin lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan India leh Jordan te chuan nakin lawka economic lama remchang te an inhawnsak theihna turin sumdawhna lama lo inzawm tawhna te chu tih nun leh a ngai a ni, a ti. Prime Minister Narendra Modi chuan ram pahnihte sumdawnna lama inzawmna rei tak awm tawh chu sawiin, tunah hian Jordan sumdawnna lama thawhpui lian ber pathumna chu India a nih thu sawiin, sumdawnna lama inremsiamna chu number chauh ni lovin a kal a ngai tih a sawi a. Jordan-in sumdawnna lama a thawhpui lian ber pathumna chu India a ni. Sumdawnna khawvelah hian number hian hlutna a nei nasa hle a, number chhiar kawp mai ni lovin hun rei tak chhung inzawmna siam turin kan lo kal a ni, a ti. PM Modi chuan nakin lawka hausakna insem theihna tura ram pahnihte lo inzawm thin tawhna chu tihnun leh a tul thu a sawi. PM Modi chuan Jordan lal nen hian heng framework te hi an ram system nena thlunzawm dan tur kan sawi ho a ni, a ti. Prime Minister chuan startup ecosystem-a thawhhona awm theihna tur a sawi bawk a. India leh Jordan te chuan an startup te chu idea, innovation leh capital inzawmkhawmna platform insem hnuaiah an thlunzawm thei dawn tih a sawi a. Hei hian ram pahnihte insumdawn tawnna lama inzawmna a ti chak leh zual a ni. Football icon Lionel Messi chuan India tour a neih laiin Arjun Jaitley Stadium-ah mualphona hun a thleng a. Delhi Chief Minister Rekha Gupta-in stadium a luh laiin mipui thenkhat chuan AQI tiin an au a, hei hian Delhi khawpui chhunga boruak bawlhhlawh nasa tak avanga mipui thinrimna a pho lang. He thil thleng hi social media ah a viral nghal vat a, a hla te hi a tirah chuan footballer Messi lawmna tur a ni a, mahse au thawm te chu Delhi Chief Minister leh National Capital boruak tha lo zual zel dodalna atan a inher nghal vat thung a ni. He thil thleng hian National Capital a boruak bawlhhlawh vanga mipui lungawi lohna a pun zel thu a tarlang a, eptu party te chuan he thil thleng hi Delhi ah an thedar nasa hle a, Aam Aadmi Party leh Congress te chuan khawpui chhunga boruak bawlhhlawh a zual zel avangin video hi an tilar zual sauh sauh a ni. AAP chuan Delhi leh Centre-a bjp kaihhruai sorkar te chu AQI dinhmun chhe zel chungchangah inthlauhna a lantirah a puh a, sawiselna a tawh te chhangin a hmaa Delhi Chief Minister Gupta chuan a sorkar chuan Delhi khawpui boruak bawlhhlawh tihhniam tumin theihtawp a chhuah tih a sawi. Mahse, a hmaa administration te chu pollution control a an thaw hlawk loh avangin a mawhpuh a. India Gate a nawrh huaihawt te hi zawh ka duh a, air pollution chungchanga buaina hi thil thar a ni lova, kum tam tak a lo awm tawh a, a hmain nawrhna huaihawt te kha khawiah nge a awm tiin sorkar hmasa khan eng nge a ti a, sorkar hian thil siam that nan thla 27 tal a mamawh a ni. Thla 27 hnuah boruak bawlhhlawh dona kawnga hma kan lak dan te min zawt thei ang tiin Gupta chuan a lo sawi tawh bawk. Central Pollution Control Board data in a tarlan danin Delhi-a boruak that dan enfiahna station 27 ah nimin khan boruak bawlhhlawhna tak a awm a, Wazirpur-ah boruak bawlhhlawh a tam ber a ni. Chhum chhah hian hmuh theihna a ti tlem a, nitin hnathawh a ti buai a, hei vang hian mipui eng emaw zatin hmai tuamna an vuah a, Delhi khawpui boruak quality chu a zawnin ni thum chhung severe category ah a awm chhunzawm a, van boruak chu chhum dumin a khuh a. Hetih lai hian Lionel Messi, GOAT, India tour hi Arun Jaitley Stadium ah tluang takin an zo a, zirtawpni khan Kolkata ah buaina a chhuak a ni. Goa night club a kangmei chhuak a mawhphurtu a puh Luthra unaute chu vawiin khan Thailand a Bangkok atanga hnawhchhuah an nih hnua Delhi an thlen hnuah man an ni. December ni 11 khan Thailand ah man an ni a, Gaurav leh Saurav Luthra te hi Patiala House Court ah remand proceedings nei turin an inlan dawn a ni. North Goa a Apora a Birch by Romeo Lane night club a kangmei nasa taka chhuah hnuah an unau hian Thailand ah an tlan chhia a, December ni ruk 2025 a kang mei rapthlak tak thlengah khan December ni sarih inrinnia Indonesia rama office building pakhata kang mei nasa tak chhuak a thi chu mi 20 vel an tling tawh niin police te chuan an sawi. Puan tawh angin Goa khawpui Arpora a restaurant kam tlapa kang mei rapthlak tak thleng chungchangah hian Magisterial inquiry kalpui a ni a, mi 25 in an nunna an chan a ni. Thuneitute chuan he hmun hi an tlawh a, document kaihhnawih zawng zawng an la khawm a, licence expire tawh chung pawha tlapin hna a thaw theihna tura lapse awmte chu an chhui mek bawk. State sorkar chuan a tuartu chhungte tanpuina kim chang a pe mek niin press note-ah tarlan a lo ni tawh a ni. Khati zawng kha chanchin thar kan puan theih te a ni e.